ole mishing te hi kan lei le tin rong om dan atang te hian kan nat na tam tak hi alo hriat ve thei reng mai ani kan mithiam doctor te kan han in en tir chang po hian kan ka te min an tir ba ka kan tin te po min en sak thin ani kha chu wangin tu na hian kan mithiam te kal tanga kan lei le tin atanga nat na hriat thei dan te kan han soi le don ani kan lei atanga nat na hriat thei dan te ilo ngai thang u pakhat na kan lei te ma a sen dal deuh chuan kan hrisel ti na ani kan pumpui po a chak tha ti na ani bawk pahnih na kan lei a sen chuan kan taksa a lum a tam baka khawsik te po a om thei bawk vitamin B tlak cham wang po ani thei tin allergy po kan nei ani thei pathum na kan lei a eng chuan kan pumpui a chak lo baka in thiar te a har sa in kan thin te a lo chak lo thin awangin pumlama fel tok lo na a om ti na ani thei palina kan lei chung lam a lo var chuan kan pumpui a chak lo baka fungal infection emo kan taksa immunity a chak lo wang te po ani thei pangana kan lei chu a pawl emo bawkbawn rawng ang deuha a awm chuan oxygen kan tla cham emo kan chuap lam emo rilru harsat na a awm ani thei doctor rawn vat a tha paruk na kan lei kak ang deuha a awm chuan kan taksa in tui lam a tlak cham na a nei emo vitamin 12 tlak cham wang te po ani duh pasarih na kan lei chu a lo ro chuan taksa in tui a tla cham ti na emo zun thlum lam kan lo nei te po ani thei bawk pariat na kan lei bol ang deuha a lo awm chuan kan pum lam lum na na sat wang emo vitamin B tlak cham wang po ani thei bawk kan tin lam atanga kan nat na hriat thei dan te ilo ngai thla chhun zawm le ang u pakhat na kan tin a lo sen lar chuan kan taksa a hrisel ti na ani pahnih na kan tin a lo dum chuan kan sarlam sign ani duh pathum na kan tin a lo pawl chuan kan taksa in oxygen a tlak cham mai baka lunglam fel lo ani thei bawk palina kan tin a lo eng chuan kan thin lama fel tok lo na a awm ani thei pangana kan tin a ro chuan thisen kan taksa in a tla cham ani thei paruk na kan tin a var thet thet chuan kan kal lam fel lo ani thei pasarih na kan tin a sei deuh deuha a in rin chuan vitamin tlak cham emo kal lam fel tok lo na kan nei ani duh ole khati zawng kha karon chhawp chhuah thei chu ani ri e.